ngay thatu zong zong te kan lalpa Isua Krista mingin chipai kan buk chawa tun tuma chuan pilalita I zel chung atanga lali suwa muwa piang tharta chanchin le mi beidong sudir ratra lali suwa chanchu na changtu le rongbol tu poimo taklo nita pastor anan acharya Christian te ti du da thin tu chumi te pathum chanchin toi chu tun tuma chuan kan on ti chuak do na atira tanga to phlenga milongai thlak sak le theu turin kan som chawani pilalitai chanchin longai thlam ha saberila pilalitai hi telangana akhwa sale cheng ania ganja zuar thina ni kumsang kha zakwa somkwa le pariat aloin her chho chuan chutianga ai zon na awang chuan police te chuan an man ta a thiam lo chantir ni in kumnga zel tang tur le poisa fai cheng si nga choi turati ani bokani ti chuan zela chuan atang ta a thla vel atan nu chuan apasal thi thu a hreta a chutia apasal thi thu a hriat chuan aril ru atina em maya afate en kol tu turber anum lo le zel nen anila zela a omboxi ati ngai na shelo chu atrap le ringot zel mayani hunte an liam vele deuh hret nu chuan thian a charta a chu a thian chuan lali suwa chanchin a hrilta a zel chunga chuan rongbol tu pakhat pratipa chuan zela chuan rongbol na anei thina lali suwa chu lalle chandam tuwa alopom ve ta a anni kaltang chuan bible te po anei pha ta boka ma se jiak le chiar athiam lo wangin a chiar theilowa a thian nu bok chuan a zirtir le ta ni hunte akal le zela bible chiar dan le tong trai dan te athiam nu chuan ni somli chu chongein a tong trai ta a pathian hna a har satna chu thlen ta ni afate en kol tu om lo ta chu zel chunga poisa tho chu ve ang te chu afate a thon thin boka zan khat chu pathianin amanglama thil mak tak a mu tir ta a zel atangin lali suwa chuan lo hruai chuak lai a muwa chu amu mang chu a thian dang te po an hril ve a an oi loin an ni ho chuan a pasalina thi san to a to ni hi a du a soi mai an lo ti hialani tu khat chu e ronga bol lai ro trivel a siam lai chuan tanin veng tu chu hnen a lo kala ifa tei mu thei to izalene zela tangini chuak thei aron tia loma wangin a bianga mit tui chu dan rual loin alo sur ta ti chuan dam takin afa te nen chuan anin mule thei ta ni zela hian thlasom pariat atang manani mi beidong lali suwa chan chuan a changta chudir ratra hi punjabi hindu sakhwa tangalo seilian ania apa na thona wangin delhi an oma apa a pension nuwa haryana a an pem le ani nupui fanau te nei nuwa delhi lama ain beng bel vele tani ano panlai hian anu le pa te hian an manga ilo bik ni in ain ria falak ni te inain ngai hialani chumi awang chuan hote te ya thinri machinga a chan po a unau dang te aya an ngai sakman lutuk lo wangani a thinrim chang te chuan in chung bungrua te chu ti chiat a chinga in chua sana kholaya talmai mai te chinga chutiang ani wang chuan lekha te po chu azir thawak lo ani private te exam le in BA te po azo vele thowa hunte an liam le nu chuan chutia BA zo nuwa chuan a chung te chuan na thok tur te pon an nor ve a ma se na thok du lowa a chan po mi hnuaya na tho adu lo wang ani chung te ani wang chuan a chung te nen po an bo ruwa ka thawak lova chutia na thok pe lo ta chu a chung te po chuan mi that chia mi sual engma ani lawang an ti hialani nupui te lo nei nu po chuan kum som chuang chu na thok loin a chung te thazar hnuaya chuan om ve ta renga ti chuan fa te an han nei nu chuan anin dang ve ta a haryana tangin delhi an pem phei ta a chutia an han in dang ta chu na nei box si lo chung ko chom ngai box si chu aril ru a ha hle maya mi hnuaya na tho a pe box si lo an nu pa po chu an hlim lo hle ani mi te chuan mi thalo ti in an soi hiala anu puya chung te pon mi thalo ani an ti hialani ama ngei po chuan chutia mi ten an soi dan chu a in poma anun a beidong ema depression anei pha hialani mani inti na te ching chho tran ta
an nu pa po chu an buai chho tanin ngai to na mu mal po apu hlei thei lova in khosak na nei lova om chu thalowin a hria a an rang ka chak thi vel te chu shalin chen na in chete an lei ve a chu ta chuan an khosa ve a ti chuan dor te te an hong ve boka ma se delhi ko puya chuan khosak te alo har sa bok nen an mamo po an thok suak lei thei lova ni khat chu ataksa aron khonga a leite ron to tin adang te a ok chho tan ta a chu tianga a om chu a thian pa a kom ve thin chu lo lengin isua chanchin chu shilta a chu tia isua minga hriat chuan maktak mai hian a thla amuang thei em maya ni khat chu a thian pa chuan an ina chuan a hruaya a tong trai sak ta a chu tia a tong trai sak nu chuan tharau chuan a khoi ta a lom na namen lovin a lo lom ta a a thla amuang ta em maya pathian thu te a hril fele nu chuan a ho ta a chu tia ina a ho chu an in chunga milim pathian te chu a pai chuak nga lovekani an nu po chu alung oilo hle nge a ma se ni aliama kar aliama a pasal nun in thak a mu chuan ani po chuan lali suwa alorin ve pha ta ni ni tin jing tin in hau thin le trong kam moi lo tak maya nupui fanau te an khum thin kha adang lam a mu khan an ne emani ti chuan zoin anu le pa te ngei po chuan anun in thak an mu chuan lali suwa chuan lorin ve pha bokani tuna chuan delhi a khosa in mi te hna chanchin tha hrilin rong a bol to ani tuna chuan isua ring tu te ti du da thin tu pastor lonita anan acharya chanchin longai thlave leila pastor anan acharya hi brahman chung kwa changaron seilian ania tun ma chuan an sa khowon ta na thahnem ngai tak mi ania isua ring tu te chu ho em maile ti du da thin tu ani kutte po athak hial thina mi te vawa kutlak thina ni chutianga ati chuan poisa an pe thin bok pastor somli lai that turin antia chumi thana na alo man don tur po chu adong to hialani chutianga nuna man mek lai chuan afanu chu thi ngamin adam lo ta a doctor te pon ti ngai na an hriat to lo thu an hrila chuta mi pakhat hian lal isua chung chang alo hrila biak ina vakalla isua hne na watong trai ro alo tia chutia a hril nu ni som nu vela chuan biak ina chuan vakal ve ta a awatong trai ve ta a chutia tong trai zo nuwa a hole chuan afanu chu zoin alo tha chho ta ni chutia afanu alo that nu chuan zoin isuarin na tak alo nei tan ta a tuna chuan ati du da thin isua rong alo bol ve ta ani